tun tu ma chuanin e magnet sensor hall sensor an ti thin ho zeng mi pakhat mangin thil kan en tiranga tuna kan tir tur hi chu unipolar ania vai unipolar le liner tiangte omta magnet sensor a hianin tuna mi hi 130 nl ania chuan hei hi hetia kan han en aziak lang thei zonga hetia kan han ena ding lampanga hianin negative signal an ron pe chuak thin ani magnet in a ron hemi ron hnai vel le khan akela hi negative lu na tur ni ta chuan hianin 4 volt 3.7 volt in ka connect phota hei hi chuan hetia han ena a ke ve lampang ber hi positive ani ta alai negative alo ni ta a ding lampang ber negative signal a pek chuana lo ni ta ni chuan hei hi motor a te po a switch hei tiana na two wheeler lampang motorcycle lampang a hianin an hmang na sale zuala a switch hi fel thiang lo tur tluk deuh thawa na thawng ai ni chutia chuanin hetia line in contact remote kha chu tui hu te ruah te lo do khanin alo chhol thei ta chu wang chuanin e alo tui ek le bal ani pawh fel thei lo tur khan heta tang hian relay a te transistor a te khung chhawn ani le thina chutiang chuan tha thaw dan ania tuna pawh hianin hei ten magnet hi ti hian hian a switch lama khan magnet te reuh te an dah thina chu chuanin hemi hi ava hnai chiah khanin e signal ron pe chuak thei ta thina kha tak kha kan hman tangkai angai ta ni tuna pawh hianin helaya negative signal ron pek chhuah hi transistor a pnp transistor a ka khung lut le don ta chuan chu ta chang relay a ka tianga hei hi 12 volt motor an ta hemi start zo tur khawp hianin hna kan thaw tir dawn ni hemi ringaw chuan a start zo lo an lova chuan chuanin heta tang hianin transistor pnp transistor bd140 a hian ka khung lut anga chuta tangin heta hianin relay hian ka khung lut le dawn ani kan fit dawn chinange 140 hi hetia kan han en zonga a thir lang thei zonga a han oma ke velam pangber hi base lu na tur ta base ani ta negative signal lu na tur ani npnp transistor a chuan a base a hianin positive signal anu in a collector a hianin positive kha a chhuak thei ta chau thin ani chu chu man tangkai ngai ta ni chuanin relay ke pakhata hianin ka char zawmanga man tur hi pnp transistor ani ta heti zonga kan han ena a thir lang thei zong kan han ena ke ve lampang ber hi base alo ni ta base collector emitter alo ni ta chuan battery positive kha emitter a kan ta nga ti chuan heta base a negative signal a lu ve le ta han positive kha charge kha chhuak thei don ta chu chuan relay on dawn ani khanin pnp transistor a chuanin a base a hianin negative signal a lu in collector a hianin heta positive kha collector a chhuak thei chau thin ani chuanin relay ke a hianin relay coil line a hianin hian ka char ta khan hemi hemi na signal ron pek chua hi vol niam ta chuwan chuanin hemi base line a hianin resistance ka vo lo mai anga hei hi a vol hi sang tham ni se chuanin resistance vo ngai dawna chuanin
hi negative signal ron pek chuana ni ta khanin ka ti ta a hi positive suisen kalau hanga kan thak nge set nom na na negative signal ron pek chu awangin a suidum he kan mang mai anga soldering chu sama man khan ka chuan he ta tang hian signal local pui tel tu tur kha positive atang hian kala ve le ta chuanin transistor emitter a hianin ka char vet ve le don ni ten ka char vet le ta a khanin he battery 12 volt positive ve negative halo ni ta chuanin battery negative hi ta hianin ka chepanga chuan battery 12 volt positive hi he ta hianin transistor emitter a hianin ka peta boka chuan hei hi heavy motor line lo ni ta chuan a positive hi battery positive a bok ka tianga chuan a negative hi chu relay he ta relay ke pakhat la chuang ain on zonga ain contact na lama hianin ka ta ta ni khanin kan ti nung don chinang 12 volt line ka ona chuan hei hi kan tha thiam bo ti khan hian magnet mang hianin hei lai sensor a hi 130 nl a hi tin ka zu hnai chi khanin helai transistor 140 BD 140 a hian signal a zup pelu ta chume pek lu ve le chuanin 140 PNP transistor hianin positive charge kha 12 volt kha relay hian a khung lu ta a le lampang chu ta hianin china minus hrui minus line kan char kop a ke lai le a ke sir koi line le a relay common line kan char kop na line a khanin battery positive ai negative kha kan pelu ta chuanin relay hi ron lung ta chi ani mi hian signal ron peta ri hian ti khan hemi relay chu he chon tui hnong bo ruak hnong pu kha lu thei ta lo hrim hrim a him ta bi ka helai po hi magnet ina on mai kha ni ta lo tui ek deuh po ni se lo bal po ni se an ha tho kha buai ta chuang lawa kha kha tang kai na ni ta ni hall sensor hi an chi sang sang ama then chu hetia converti zeu to a i kal ngar ngar chi te om ta tin hemi le ding chi hian ti dan am le ta te converti zonga i vol pe chuak lo zong tura ti dan kha hemi pa na om le ta tu re chuanin a vol pe chuak te kan ti ngai zonga magnet a mu zonga a vol pe chuak zongin kan fit awangin khati khanin na thok ta ni helai relay a po hianin na ti thei reng thowa ta pa na thak a change theya a relay nun lo la ya in direct na lai na hianin a ke chung lampang a hianin ta ha kan tianga ti khan chuanin hei hi te kan zu ti nai khan tin a top ve ta thung ani kha kha chu transistor le relay te
hemi to sensor kan man thiam da ra jirin kan du dan da han kan siam dang lam thei di i not pol le sau pol thret thei bik te khawm le ta chi sang sang om kan ti kha heng i inverter tam tak le i kan electronic thil then khata fan a hianin not pol le sau pol thret thei ho hian da tel thin ta chu ting chana motor i ron vir dan kha thin ta ni adik zong chat chat a vir tur kha nin a thunun ve thei thina chu chuan poimo na ne kha tiang ho kha nin not pol le sau pol thret thei chu chi chu om thina ni keli an ni bik chu tiang ho chu kha kha kan